ole ngai thatu te chipai le ve kule man la hian khopui lian vak lawa hian Stanley le Megan te nupa hi an oma Stanley chu lemziakthiam ni in alemzia sa te chu bazara awazuar vele thina ma chi ashal thatlu tungai lawa wang chuan sumlama harsatna antuk na sa thin hle ni ni khachu Stanley chu bazara changa lo ho chu arun muin arilu nwal mel em maya in chunga lo lu vele chuan anupui Megan ne na chuan nutak poi ka ti hle mai voin chu lemziak pakhat ma karon shal lawani engtin nge mokati zelang le nadang hi ka jung to mai do nem ni ang ti in anupui chu a han ron ta a ma che Megan chu lo ngoi jenga a chan chu a pasal chuan a thei to pin an nu patan chuan na a thok thin ani ti ani po in a sia a thei to pachwa chung po an harsat em renga wang chuan nadang zong mai che poi ti na alo nei bi klem lawani Megan hi angoi renga wang chuan ani po chuan nadang zong zok mai do turin adu ve thawani ti Stanley chuan a thethiama chu wangin chumi to ka chuan na jong tura kal chua chu atum ta ni chumi jana chuan Stanley chu ai ngai tuan sa ema chu wang chuan am hil thei reng lawa arilu chu a ha hle maya lemjiak chu atuina berle anwam ti zong tak mai ani wang chuan ban san chu a ema ma se annu pa ane khop tak ngial po lemziak ka chang chuan zum a mu chua thei si lawa wangin ban san mai chunga in a shebok chi ni chumi tu ga chuan Stanley chu na jong tur chuan ain bua chaita a ain siam pe fel nuwa chuan anupui a manga em mai Megan chu akal chua tur thu chu shilin pon lama chuan na jong tur chuan akal chuak ta ni ma che ama chuan van duai na rap thlak tak main alang muak ringani ti reng a shelawa anina chua san nu re lo te a kong cross a handum chuan chak tak a motor lo tlan chu a mu lawa wang chuan motor chuan aron suta a liam na tak mai atwara damdoi ina anda lut ta halani Stanley chu liam na tak mai atura wang chuan in zaina pindana chuan annur lut ngala anupui Megan ne na po chuan apasalin to chuala to thu chu an sha ti re ngala ani po chuan rang takin damdo in chu aron thleng wata apasal an zaila chuan lau thong in pon lama chuan along nga ka doctor alo chua vele chuan doctor ka pasal din mon chu enge ni ti in alo zuta doctor chuan I pasal hian hliam atwar na sa khop maya chuwang chuan thi chen po a hlo na sa hle ni ma che tuna chuan a thi chen chuang na sal tu khi chu kan ti top thei to hlawa amai ro chu van dwai thlak tak mai in amit pan hi ro a chan ton ta ni hi poi ka ti khop mai ati ta a athu ria chuan Megan chu chong ema nilo doctor chu tiang chu ni thei lawang thil enge moti thei inei mi alavem ni khongai takin ti dan tur kong min ngai to saksam ti in chap chungin alongen loma doctor chuan ami thi kan zayani chuan kan chan thei mai the ni ma che in zaina man chu atam em do na dollar sing khat vel anga in ka ringa poisa chu in nei thei do na ni chuan tlema taksa hi a chak that deu huna ami chu kan zai le ngal mai don ni a ti in Megan chu a shilta a Megan chuan ma che doctor chu tiang ang za chu poisa kan nei mi ala wani ti in lungai takin doctor ne na chuan a soita a doctor chuan apui ka ti hle mai in zaina chen chau hi a hau tak lu tuka hospital in dan te kan neya chu kan zum nge a tul box si chu wang chuan engma ti sak thei cheu ka nei bik lawani min che thiam sha mayang che atia akal santa a Megan chu lung che takin a tapta zoi maya a pasal an zaina pindana chuan avaluta
apasal chu khuma alo mu ba maya alai na dem ema Mitdel tak tak ani chuan na athok thei to don lawa an ma hun chu athim le zwal don hle ni ti chiang takin ashelok sa ve kani chulam ai ma chuan apasalin engdika ma khuwa a mu thei to lo tur chuan arilu chu atina ema chuwang chuan ti dan tur angai tua ta a thian ti ne na te an chung ti ne na te kalkwal velin poisa puk adil ta ma se an mamu angza chu tu ma chuan an lo puk tir thei lawa chuwangin benglama kal le in lon puk te a han di le ta ma se chu ta po chuan a hlo tling le ta chuang lawa be dong le riluna emin damdo in lam apan le ta ni damdo in avalen le chuan apasal chu lo har chuak ve to Mitdel ani ti a hanin ria chuan riluna emin a chapta zoi maya mekani chuan mu she omati in aril ru alona takan se tani lemziakthiam te aning kol dam fel nuwa chuan in lama chuan an nupa chuan an hong dun ve ta lemli chu alunga ema khuwa a mulawa wanga ama shiomna chu thushan na atho thei do don lawa wang chuan an bui chuan ama chu engkol top to angai don ani ti te a han ngai tua phe chuan arilu shiomin abing mup mai thina ni mekani chuan na thotur chu a han song ve tan ta ma che atira chuan akong chu thluang lavin na chu a mu thei mai lawa arilu chu a shiom man em to ma se atopa chuan dora in hlona tur a mu ve ta shamani nupui na thoka akal chwa hlan chuan stanley bo chuan anin chung dung vela chuan tiang holin kaldan te chu alo sir ve thina ma se alati than lo awang chuan chwa dan te chuan alule thlor mai thina anui note Bruno chuan adin mon chu sian thiam pui ve ni om tak main akianga chuan alo ve chut reng thina lemzian man ruwa te chu a han pe thina ma se chung thil te po chu stanley ril rutina tu mai an lo ni le thina lemzian man ruwa Bruno an arun pek sang te po chuan lo pain ril runa takin a chap le ringot mai thina ni kha chu stanley chuan a phona chuan chanchin thar angai thla chuta chuan lemziak inti chiang na an bua sei tur thule lomanatan dollar sing khat ani tur thu te chu an ron sui ta chu thu chuan stanley beng aver ema a mel te chu alo hlim ve in avoi khanna tan be seina thar alo nei ve le ta chu inel na chuan tila lotlin na achang hlau ani chuan amit zaina tur poisa ani theidon ani ti asia chu chuan be seina na satak mai arun siam saka ma se re lo te chuan a hlimna chu lungai na arunin thlak le ngala achang chu tuna chuan Mitdel engma khuwa mu thei to lo ani wang chuan lemzia in elna chuan engti kong mai in ne tu ani thei an ring lawani arilu chu siani om tak mai in aui Bruno chuan lemziak tur chuan arun tur vele ta cheng maya stanley chuan Bruno Mitdel engma mu thei to lo kani hi chuwang chuan engtin nge lem ka sianga ka chei moi thei ta kang in elna tel tum chu thila thak mai ani alo ti ma se chu ta bo chuan aui Bruno chu be dong du chuang lavin stanley chu alemzia na bin dan lama chuan kal turin alo lanor cheng ringa atopa chuan stanley chuan hupur tak chungin lemziak tur chuan lemzia na lam chu apan ve ta akut chuan lemzia na man ruan te chu a han dapa rong te chu muthei mi alo ma se ajime ro a she theya ti chuan lem chu a han ziak le tan ta chu chuan be se na thar te siam sak veli in Mitdel ta na thil jerna an bua se na huna te po chuan akal ve ta engi mo chang chuan an pui nen chuan khola ya te an kal chuak don chin bokani stanley chuan chuang tuan 30 ni in
chu aswang tuan ang chu lemziak mangin a hantar lang ta a tuna chuan lungai na le beidon na chu in hne tir atum to lova amale ma chu in fui phur zelin ni dinin lem chu asiak ta zelani ni enge mozat nuwa chuan Stanley chuan aswang tuan anga lem azia chua chu alo zauta a chu anupui mekanin aron mo chuan makati ema Stanley engting he tiang hi ani theizo ni danga lemziak to zong ai po in tun tuma ilemziak hi amoin rilru a hne zo kani ti in aron fakta molmola Stanley po chu ahlim hlemaya ni e du tak vo in ni ang reng ahlim hi kalane ngai mi alawani tuna chuan be se na thar kanei le ta alo ti ve boka anupui chu han kalmai atuma Stanley chuan loading lokti khoyang nge kalituma ti in azota mekani chuan lemziak inelna telve turin kawaziak ludon che ni ti in alo changa Stanley chuan lauti ting le in ma che du tak inelna tel tlak em chu kan hleinem tuna chuan Mitdel kan do miawa chuwang chuan inelna chuan telve po ni te rengila ne tu kan thei chuang lawang atita a mekani chuan apachal Stanley chu thutlenga chuan a han thutira dutak enga tinge ibeidon ngal mai le I theina hi ngai twa ve jok ta che Mitdel ni to mala inelna chuan ne tu in thei nge yang ti hi ka chiang ani chuwang chuan I thei top chuang che ti in afui ta chau sawa Stanley chu angoi renga anupui mekani chuan inelna tel tura adu em chan chu inelna chuan ne tu ani ni chuan luman dollar sing khat adunganga chumi mang chuan amit an zai the abe sewang ani ti asia a chuwang chuan abe se na ti hlon sak chu adu bik lawa ma che a hupur ema mekani ne na chuan dutak ithil be che chu ke pu in ka shalom ma che tia han se noi atum lai tak chuan mekani chuan alo khap ngal wata nilo dutak I thei lo thui zoi chuak to tura ni lawang tuna tang chuan lemziak tura chau iril ru zor bin tuang che atita a anupui ril ru ti na chak chu a she ema wang chuan Stanley chuan hupur hle ma se lemzia inelna tel tur chuan a ril ru chu asiam fel ve ta ni chumini chuan a lemziak na pintana chuan lutin lemziak tur chuan a hanin bua saita a ma se enge azia tur ber po chu ashelawa nasataka ain ngai twa nuwa po chuan enge azia tur chu ashe thei chuang lawa nileng bua eng ma zia tur sha tak lawa wang chuan beidungin atop san le ta ni ti chuan anupui ne na chuan du tak mitdel sha mai ti kati thei lawani kati thei ngang lawani ati ta top maya anupui mekani chuan nilawe du tak chutiang chuan isoi mai tura nilawang I thei to bi chwa do na lum I ngai tuana khan Mitdel ini na le athim jong jungot ngai twa lawin lemziakthiam tak ini na te lemziak hian be chena thar apile don che ni ti te ngai twa chungin lemchu chia tum thale zo gang che ti in alo fuile sau sawa anupui mekani abedon du lat lawa wang chuan Stanley vo chuan be zeina thar nei vele in lemzia chu achan thar le ta ni chumi tu ka chuan Stanley chuan rilu thar nen lemzia chu a han chan le ta a Mitdel ani na chu a rilu ne tier tum to rovin ama a theina chu phaulan nge chu atum ta a bulatan ni a chuan har sa ti viau ma se ani ni chang chuan nuama ti vele chan ta a ni din ngor tak le arilu sorbin tak chunga azia char nuwa chuan ninga ni a chuan alemzia chu azo fel thei ta ni mekanin Stanley lemziak aron mo chuan aphur hle maya dutak tuna kathil mo hi engting nia emo nangma nge hian imit nge in ilam ho ve nge hi ka be sei latani ati a
na thoka akalpa chuan Stanley a lemziak chu inti chiang na hmuna chuan ava the lut ve ta ni chumi nu ni thumni a chuan result puana chu an nei don ta a Stanley le mekani po chu result te ngai chang tur chuan an kal ve ta a abua chaitu te chu stage chuan ronding chuakin in elna tel zong zong te na chuan ama sa in lom thu an suya chumi nuwa chuan result puana chu an nei ta a lemziak zinga chuan a thazwal bik pahni an tlan chua thu suin chuta chuan Stanley lemziak po chu atel ve a atopa chuan loman pakhan na dong tu chu an ron puang ta a chu Stanley nge chu lo ni in nupui te chuan longpui nan ko ta an lo beng dur loma Stanley po chu a hlim tak zetani a chan chu loman dong tura Stanley a se sa anungal chua chuan mi zong chu makti in an hoi phok na satamaya a chan chu Stanley Mitdel wang chu ani a Mitdel chungin chutiang anglem ziak moi chung chuang le special tak mai chu azia the an ring lo reng ani Stanley chuan in elna bua chaitu tele mi pui ho chu che baibu kin ama chu a hanin mel sha tira inti siang na bua chaitu jinga pakhat chuan Stanley ne na chuan helem jiak hi nangma jiak nge tin enni ti in alo zota in elna telve loman panina dong tu po chuan Stanley chu rin hlel mel takalo en chungin hepa hian do ta soyani Mitdel chungin engti kong ma in hetiang lem hi ajak thei haulawang mi ja sa ama jiangin arun keng mai ni hi chuwang chuan pakhat na ni hi kapom lawani atita a chuta chuan mekani chu alo moi hle thei tambik lawa chupa ne na chuan kapasal hi Mitdel chu ni nge alom ma se do soi ching le mi bum ching chu ani haulawani arun ti ve ta a ma se chupa chuan chupo ni se ka oi chuang lawani loman pakhat na dong tu chu sopa chu ni lawin ke ma zo khi kani turani atita a chuta chuan inti siak na bua chai tu jingami papakhat chuan Stanley ne na chuan helem jiak hi nangma jiak nge ani chia mo ti in rin hlel mel takin aron zot vele ta a Stanley chuan dot ka soi lawani ti hi minsha pui tu chu kanupui mekani hi ni ma se ka chu choi chu in oi du lawa rual ban law kani na wang hian helo man hi dong tlak law anga min ngai ani ro chuan ani chuan loman pakhat na chu dong jok mai ro che ti in a soi ta a loman pani na dong tu chuan imita de la wang hiang ka khongai khop mai che ame ro chu helem jiak hi nangma chiak nge ni ai soi ero hi chu kala oi thei chuang lawani chuwang chuan helem jiak hi nangma chiak nge ni ti mi zong ma hian ifin fia ngam do nim atita a Stanley chuan o de reng mai aman juan tur te min lo pe the ni chuan lemzia chu kain pe ring ani alo ti a ti chuan a lemzia na tur man juwa te chu an ron pe ta a chuta chuan Stanley chuan a ril ro zor bingin uluk takin lem a han ziak le ta a darkar ni azia noa chuan azo fel ta a alem ziak chu inel na bua chai tu te ma chuan a han so ta a chuta chuan le chulai hmuna omjong te chuan mak antina satamaya Stanley lem ziak moi le entir nei thatak mai an han ho chuan mi zong chu makti in an hoi phok na sa hle lomani inel na bua chai tu jinga pakhat chuan Rasela loman pani na dong tu na chuan Mr. Rasel tuna hian soisel tur ilane yem ti in a han so ta Rasela chu alo zak ema engma soisel tur kane to love ka zakin ka thil di wang khan kain thiam lo ta ka zetani soi tur po ka shelo khongai takin ngai tam sha mang che o Mr. Stanley loman pakhat na dong tu ni hi nang hian iphu ta ka zetani Mitdel chung po in mi in atum thlatani chuan athil ti tum chu ati themai thina ni ti chiang takin iron fin fia ta ni hi ati ve ta a
in elna bua sei tu te po chuan an lo rin hlel masaka wang khan Stanley ne na chuan ngai dam an del ve boka Stanley ne na chuan lom takle lungoi takin luman pakhat na chu an hlan ta ni mipui ho chuan Stanley chu an lompui ema hlim takin kuta an lo beng dur dura apasal mit chu an zai thei don ta ka wang chuan mekani po chu alo lom tak setani amai ro chu rasela chuan apa in zaina tur puisa amamo ema wangin chu inel na a luman pakhat na dong tu ni chu alo du ve hle ni ti mipui te tong kam changin Stanley chuan asheta a chu wang chuan aman amamo na ayin rasela ten poisa anmamo na chu anasa zo kani ti asia a rasela chu kovin anena chuan nangman loman pakhat na hi dong zo kangche iphu zo kani atia rasela chuan angai na shelo takin engtin mo kawan che thiam lo ve alo tia Stanley chuan kamit zainan poisa kamamo a machi kamit warna aipo chuan ipa nun na chanhim chu alapoi mo zo kani phal takin ka pe che ti shiala in thlashung mi alawin helo man hi nangman nei zo kangche atita a Stanley thu soi a han sha chuan rasela chu amit tuya alo tata zoi maya Stanley ne na chuan nang hi lemziakthiam ro pui tak mai ini mai lawa mishin na apo mi thachung chuang tak mai ni hi engtik ne mo chuan imi talo warle thena turin keima nge hian he thil pe khi kala pelet vele nge yang cheti hi katiam cheni atia apa zai thuai ani thena turin man mu emin poisa nen chuan damdo in lampanin atlan zui ta ngalani amai ro chu vandwai thak tak main raselan damdo in avatlen chuan apa chu alo boral man tua doctor te chuan tun maya khan acha thlachiani ti in an lo shila doctor te chuan an thei top lo chwa ma se rasela panun na chu an chanjo talawani apa rang chunga chuan rasela chu lungche takin a chapta zoi maya doctor ne na chuan doctor kapa mithi damlo tan donate kaduni ti in asuita a chumi nu re lo te a chuan Stanley te chuan damdo ina changin phone call an dong ta a mi petu ani thule chu atlon vek ani tur thu an ron shil ta ni chumi nu re lo te a chuan Stanley re mekani chu damdo ina chuan an vakal ta a Stanley mi chu an zaya in zaina an zo fel nuwa chuan Stanley mi tuam na an han phela chuta chuan ami chu alo war le ta a alom ema mikan kadutak tuna chuan ka mule theito chenia atia chuti lai chuan rasela kha pindan chunga chuan ronlut ve in Stanley ne na chuan Stanley imbitalo warta chu kalompui hle mai che rasela kha kani a chuan he hi poisamin pek ta kha kalo pelet le che ni atia Stanley chuan engtin mo ma che kawan chi thiam lo ve ipa in zaina tan poisa khaima mo ni lom ni enga tinge tu na min lo pek leng hal tak mai alo ti a rasela chuan tu na chuan kapa mi chu nangman I mang to lom ti ringo tin alo changa Stanley chu amit tuya ahlata zoi maya rasela ko chu awana poi kawan ti takem poi ka ti tak zetani ati tamul mola rasela chuan apoi love tuna chuan kapa chu chul hadam tulum in elna aka chunga ithil ti kha makati in kala mu ngai reng lo thila ani a chuwangin ithil ti khan ka ril ru hi anne tak setani kapa nun na chan ituma ma che kan lotling talawani hi tuna iru nangma kaltangin kapa mi chuan kho eng ala mo reng don ti na ni a kalom hle zo kani ati a thilthleng chuan chulai mona zong te ril ru chu anne hle maya in khongai tun na le midang te chunga lainat na lantir hi mishing nuna thil ro pui berani ti anjir chuak ta hlomani anthil ton te wang chuan
Stanley le Russell chu chian thatak mai an lo ni chun zom ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka soi le e midang te khongai thin tu le mi chunga than na le ngil ne na lantir thin tu chuan amamo huna khongai na le mal zum na adong lian vele thin ani ti kan ri thar le theu don ni a tuna chuan pathian thu thiang hlim ilangai thlang u thu fing te bung thum na changkwa na chang hian kan chiarange isumin lalpa choi moila ithil lo pung ha saber zong zong tenen ti chuan ibu in chu alo khat liamanga isor khur chu wain tharin alwang liamang ka fapa lalpa thunun na che ngai nep su la azil haw na che ning hek chu lalpa chuan a hmangai te chu azil haw thin ani pa in fa aloma biang te azil haw thinang hian